ole clear tu te in zawa in che bai ka buk le vek chewa hei boina chuan cheese pound cake kha in thiam cha ka boina karon siam sak don chewa hei tuna po hian nak tu ka birthday cake tur ka ur me ka e boina chuan cheese pound cake karon ur sak don chu ni chuan hei ka hman ruan an karon in chopa mun takin lo en le nga zo duin nei chuan in lo zot le zelanga ka channel te min lo hlut saka min lo en sak thin tu de zong zong chunga lom thu ka soya like te kha min lo me saka nga like te comment te lo in zoom lo ula boina hian in tan cheese pound cake hana home bake train ka lo swam le don ni in zawa in ngun takin min lo en sak le anga abul tanga top thingin min lo en sak nga zo duin nei pon min lo zot zel don unia in tan ka in hong reng ti kha karon sei non le tuna lo thirang o kan siam dan te artui pali kha kan han thuke le photanga voin chu pound cake cheese pound cake tui tak e kan tu mang kapol le don ni chu minute nga vel khami artui le chini kan phel huna khan te chuan hi artui unsalted le butter chini kan nya her zo a butter kan tel le nga hi professional unsalted like kan ti butter ang khania unsalted butter pro ka butter te po an amang tia do ni chu gram za ka tel le don ni gram chuan kan her le ang khami pathum phot kha artui chini le butter kan her le don ni zalik chumo amang don gram zalik amang nga yan chan chu ka da chhualen da ma tang pe khui le nga zela chuan vanilla essence hi tremelek ka tilang nuwa khan hei le te hi amul cheese spread khan ya hei ka tilanga te hi temte kan urdon wangin a full angai lawa ipo pahnih ka tel don ha hian le photang chuan oya chuan
cake gel kha tlem te til don ni hing lekin pe te khat po tling mang lo kha cake gel kha kan tel venga chi 2 pin sivel chuan khang ho kha kan ti zo nuwa chuan hetiang hian blender pangai khan puin muem blender pangai khan kan ti to don ni chumo chuan hei hi bong te hi hemi half cup ang khamo hei hi ml za khanita half cup ha yang kan ti le ang chuan hei chu i birthday cake anga sponge de thop de kha ani tur ani lo ta ni chuwang chuanin hei hi ka tel thin ni chumo corn flour hi ka telanga ei corn flour kha kan telang hemi fian bia khathi ka tel don ni chumo hi ka tel dona tikhan ka chok le anga chuan baking powder hi gram zani ani ta ni gram zani kha te na lian ber gram zani somnga ka mang dona chuan hi ti je zani somnga ha ka chok don ni chumo chuan baking powder ante lang fian khat 1 teaspoonful ang ni chu baking powder chumo ka khani me to ni chuan kan uranga mami a hian hitel mel oil kha kan base fe kanga omze chuanin pound cake ani wang khan a powder timela a flour kan tel tam ni chumo birthday cake kan ur lo ang tak khan a flour kan ti tam deu nga muk pound cake chu amuk tur ania thop tur ne lawa pound cake thop de chu tui lo mo hey ti hian
a tui zong hi du chuan he ai tui thlek pana ti thei ta nu le bawng te kha ti bel le hlek anga mo chan ve ti mai la mi khat le chan ve ang kha gram za hnih som nga kan hmang ani chu o khan tikhan ka recipe kha kan ziak le anga cheese pound cake tui takin lo edon nya chuan pakhala e khami artui vel in cho in mix zo kha chuan hemi blender hi hand blender kha hmang thin don ne a chuan he ka du to bin ka lo chep to ka lo chok to ta a hei tiang kha atok ve wang tui zong a chuan mo chuan he kan ur to mai don ni chu Kavala lang zake a. Kaka. chuan hei dry fruit ho ka nei ang hmang khan fruit cake karon siam tel ngal dawna vo in chu heng ho hi tian ka han ti noya cashew nut te eng enge mo kha chuan cake ah khan kan chawk anga dry fruit ho kha chuan fruit cake an lo ni le mai dawn ni chu mo chuan chu chu ni mai fruit cake kan siam dan le chu mo fruit hi ka nei variety vak lo ma se ka nei ang hmangin fruit cake karon siam sak le dawn chu ni chu a ti hian alo min ta vek ta a chuanin kan lo ei to mai dawn ani kan lo kat chinang tuna
ole ka channel te min lo thlir saka min lo like saka min lo share sak tu te zong zong in zawa hai chunga lom thu ka soya in zawa in bye bye le vek phot ule